Awle tun tumah chuan khuai chanchin kan sawi dawn a, mahse khuai hi chi hrang hrang a tamin khuai pakhat sawina pawh hi chi hrang hrang a awm a. Kan thei ang chin chinah khuai hming hi Mizo tawngin kan han dah ve nang a, sawisual te pawh a lo awm thei a. Chuvangin khuai chinchang hre deuh te khan khawngaihin comment section lamah in rawn sawi fiah dawn nia. Khuai hming chi hrang hrang an rawn dah te chu Tiger Head te, Giant Killer Hornet te, Yellow Jacket te, Killer Hornet te, Honey Bee te, Samurai Giant te, Giant Hornet te, Wasp te leh Hornet te an ni. Japan ram hnuai thuk takah chuan hmana ta tawh inbeihna a thleng mek a. Ngalpui lian leh ṭihbaiawm zet Killer Hornet tia a hming an vuah hi Japan rama awm niin khawvela khuai lian ber a ni a. Nipui a thlen apiangin nghalpuite chu an lal ram tih zoh tumin nasa takin an lu insehbun sak tumin an inbei ṭhin a ni. Inbeihna hau tak tak niin an zingah chuan mi tlem te chauh an dam khawchhuak ang a. Hlawhtlinna chang tur chuan inelna an tel ngei ngei a ngai thin a ni. An tumpui khawi bel Yellow Jacket Beast tia an sawi bawk te hi mi inngaitlawm tak khawivah te hi ngalpui te sa pelh duh ber niin an ten avang vangin an hlawhawm hle a. Heng khuai chi hrang hrang te hi tur hlawhawm taka thuam vek niin an lalram tan chuan thih thlengin an bei thin a ni. Kan tan chuan engte ual a ni lo mai thei a. Mahse heng thla te reuh te te neih pasal tha huaisen tak tak te tan erawh an chi dam khaw chhuahna tur a ni thung a ni. Kan thawnthu bul inṭanna chu hmanlai lalram hmun li aṭang daih khan niin chulai lalramah chuan khua chi hrang hrang an cheng ṭhin a. Lunglian pui pui awm khupnaah chuan Samurai Giant, Mizoten Nghalpui kan tih te chu awmin an cheina tur kulh an sa mup mup mai a. Mahse sik leh sa a inthlak danglam apiangin an elpui tur mi thar an lo chhuak ziah thin a ni. Chu tlang chhim lam mau ding thelh sungawmna lamah chuan khuai chi dang awm ve lehin anni pawh hi uluk takin an bu tur siamin an hman hlel hle a ni. An hmanraw mamawh duh ang thal a neih tur chuan an thenawm khuai te nen an inel a ngai dawn a ni. Japanese honeybee Mizo ten khawivah kan tih te hi nipui chhung zawngin zu siam chhuak reng rengin an buai thin a. Rim taka an siam chhuah an khawi zu te hi chuti mai maiin tumah an lak tir dawn lo reng reng a ni. Hmar lama awm tlang sang takah ve thung chuan Yellow Jacket an tih mai khawi bel te chu an awm ve leh a. Temple bathlarah khuai bel te chuan an bu chhepin chu chu an lal ram a ni a. Khuai bel te hi helai hmunah hian kum sang chuang lo khawsa tawhin daitui fimin a chawi seilen te an ni a. Khuai bel te hi an ka zen chhim lama awm ngalpui te aiin te hle mah se an hlawhawmna a nep chuang lo a ni. Hmarcha pawh a te te a thak an tih thin kha. An lal ram chhan him nan chuan lu chhum ban chhum an inhuam reng a. An awm mai mai pawh hi pasal hrang deuhin beng chhi karin an awm thin a ni. An hnuaiah ve thung chuan anmahni pelh tum ransa leh rannung chi hrang hrang an phet suau suau avangin him taka an awm theih nan an bu chu sang takah an siam thin a. Tunah chuan him dam takin chawk buaitu nei lovin an la khawsa rih a ni. Mahse hei hian engtia rei nge a daih dawn a hriat loh. Khawi bel te hi mi taima tak niin an fimkhur em em mai a, tin tum mumal tak an nei bawk a ni. Nipui lo thawt apiangin awm lo ata engkim inhai chawpin Lalram thar an din mai bakah chutah chuan an inthlah pung thin a. Thlasik lo thlen hmain an naute te chu chawm lian hmanin an lal fanu thar tur ten kawng eng an hmuh theih nan an nunna an hlan thin a ni. He hun hi an tan chuan pian nawn leh hun leh ei leh inah pawh thla phang lo taka an awm hun a ni a. Amaherawhchu balhla leh changel par te chuan anmahni pelh tum khuai koham tak tak te chu a ko chhuak thin a ni. Ngalpui, Giant Killer Hornet te hi Khawvela khuai hlawhawm ber leh ṭihbaiawm ber an ni a, tur hlawhawm taka thuam niin khuai zingah chuan anmahni chi hi a mala an hmelma te bei ṭhin awm chhun an ni a. Ngalpui hian an bu a cheng te chawm nan an elpui khuai dang te buah kalin an naute te ruk chhuah sak an tum ṭhin a, zangaihna an neih loh mai bakah an nun rawng em em bawk a ni. Mihring chu nise thisen an ngam kan tih tur ang chi hi an ni a. Minute khat chhungin an thla hi vawi sangkhat chuang zap hmanin anmahni aia a let thum a rit an chawi thei bawk a ni. Eitur awmna a hmuh chuan a taksa atangin pheromone ti chhuakin chu a thil tih chhuah rim atang chuan A thianten eitur awmna hmun an lo hre thei thin a ni. A bula awm mit lian tak mai, alien mit ni awm ang fahran hi degree 360 dawn niin hlawm a hnaih leh hnaih loh kil tin atangin a hmu thei a ni. Mahse tun tumah chuan sapel tur zawngin a ram chhuak a, vaneitlak takin khawi bel bu, a bu chhunga a note leh a tui khat ṭun awm a hmu fuh hlauh mai. Khawi bel bu awmna lam panin fimkhur leh thawm dim takin a kal hriau hriau a. Khawi bel tan chuan muang leia an awm ni te chu a tawp dawn hnai ta ang hle mai. Giant Killer Hornet, Ngalpui hi chhim lama awm niin a chenna hmun a rawn kalsan hla vang vang khawp mai. Mualpawng, tlang leh ruam bakah lui dung thlawh khanin hmar ramah a rawn kal a ni a. A lalram chu mau hmun pik tak kar a awm niin he Nghalpui lalnu hian chulai hmunah chuan ro a rel a. Hnah tla darh nuai hnuaiah a lalram luhka chu awmin alien te chenna ni awm fahran hi a ni. Lalnu pakhat hian season khat entir nan fur, thal, thlasik, nipui favang kan tih angah hian sanghnih chuang a tui thei a, an bu hi tunah chuan a phui sui tawh khawp mai. Lalnu fa piang hmasa te chu hnathawktu ah tangin an hna ber chu Lalnu in tui tam tak a neih theih nan an Lalnu chawm leh a tui lo keu te lo enkawl a ni a. A no pahnihna te hi tunah hian kar khata upa ni tawhin puitling turin an insiam chho mek a ni. Heng khuai naute hi tinat awlsam hmel deuh angin lang mah se an lan dan ang ngawt hi ni lo ni. Khuai puitling kawng hi a fek em avangin thil sakhat an pai tawih thei lo a. Chuvangin khuai puitling te chuan an ei tur neih te chu heng khuai naute te hi fahin khuai naute te chuan protein chu lo pai tawhin thil tui ril te reuh te te an rawn siam chhuak a. Chu an thil tui ril rawn tih chhuah chu Vespa amino acid mixer niin chakna a pai hnem em em a. Hei hi khuai puitling te tan chuan chaw tha tak mai niin hemi tel lo chuan hnathawktute hi an thi a ni mai. Khuai note te chuanin he chaw inthlak thlengna hi an chhawr tangkai thiamin khuai puitling te nungchang thunun nan leh an colony zawng zawng thunun nan an hmang thin a. An ka hnuai lama thil hriam tak te reuh te hmang hian engtik nia emaw chuan an hmelma te lu an la tih bun sak dawn a ni. Mahse tunah rih chuan hman tlak tak tak a la ni rih lo a. Heng khuai no te hian in chuan mamawh a. Anni ho hi an bu khal khalh ngil tu te niin hnathawk tu te mamawh protein pe tu te an ni a. Khuai no tlema upa deuh te chu puitling an nihna tur kawnga an tih hmasak tawp ber ti turin an inbuatsaih mek a ni. Chung khuai tlema upa deuh te chuan an chil tih chhuahna salivary gland atangin silk la zai te reuh te chhut han ang tiat lek an ti chhuak a. Chu silk la zai ban tak chu an ka hmangin chilh khawmin cocoon chhungah an tawm a ni. Silk chu lo roin a rawn sak a, tichuan khuai no te chu a chhungah a khuh phui vek ta a. Hei hi khuai puitling ni tura an tih tur hnunung ber niin An rawn chhuah leh hunah chuan khawi bel ṭih bai awm takah an rawn chang tawh dawn a ni. Tun aṭanga kar hnih hnuah helai rawh hmun hi khawi bel ṭih bai awm ṭhahnem takin an rawn luah belh dawn a ni. Rawhmun Lalram khawthlang lamah chuan Lungpui Lalram a awm a. He ngawpui chhah tak hi Nghalpui te elpui Giant Hornets Nghalfek te chenna hmun niin helai hmun hi an sapelna hmunpui ber a ni a. Nghalfek te hi Nghalpui aiin tlem a che muang deuhin an hnu fual deuh a, lungkarah khawsain hna an thawk mup mup mai ni. An kulh kawngka bulah chuan ha hriam tak nei Nghalfek chu lo diu tiin buaina rawn siam tum an awm a nih chuan chhuah a tum hmel loh hle ni. Pindan thim tak chhungah chuan an lal lu thar chenna tur siamin an buai hle a, ei leh bar tur inchuhna a nasat leh dawn em avangin an hmelma Nghalpui te um pha tur chuan Thi leh thau pawlhin an thawh mawlh mawlh a ngai a ni. Hnathawktute chuan ram hnuai atangin thingkawr leh thing hnai te la khawmin chu chu an thial sawm leh a, chu an thil thial sawm chu an lei hnuai lal ramah an hawn thin a. Busak hi thil hau tak tak niin nghalfek te chuan chakna an neih theih nan amino acid an inpe tawn thin a ni. An ke leh an ha hmangin hnathawktute chuan an thil hawn chu thiam taka belin, bel vawtuin duh tawka bel a siam ang deuhin an siam a. An bu hi a len zawh poh leh an lalnu a tui hnem thei dawn tihna a ni. An lalnuin tui a ngah poh leh an lalram chu a thang lian chak dawn tihna a ni mai a. I tan leh ka tan tih thupui zawmtute an ni. Hnathawktute chuan zawi muangin an hna chu thawk chhunzawm mawlh mawlhin. Kaw te reuh te te an siam a. An thil siam chu pan hmel deuhin a lang nang a, mahse sipai sang chuang pawh awm mah se a dawl zo vek a ni. Hnathawktute chuanin a tawpah an luhka tur chu uluk taka siam lehin nipui chhunga an lalnu chena tur chuan an paih fel ve ta a. An bu ber an paih fel takah chuan ngalfek rual khat chu sapel turin an chhuak nghal thuai a ni. Ngalfek te hianin ni khatah mel ruk a thui te thlawk theiin darkar khatah mel 30 a chak tein an thlawk thei a. Khuai no rilṭam tak tak chawm tur an nei avangin milu la turin an thawk chhuak a ni. Tlang sang taka awm Temple bathlar chung lamah chuan awm mai mai lo khawi bel te chuan bu an chep a. Hmun hla tak atanga lo kal nghal fek te chu an elpui khawi bel bu awmna lam panin tlang sang lam pan chuan vung takin an thlawk thung a ni. Khawi bel buah hian chakna tam tak pai protein a khat thun a ni tih an hria a, amaherawh chu fing takin chet an lak a ngai dawn thung a ni. Nghal fek te chu khawi bel hmuh theih lohna tur lam atanga kalin An inrin loh laiin an han thawng thut dawn a ni. Khawi bel te chuan lo chhan let nan hun tlem te chhian nei a. An hmelmah hi an dah tha vat lo a nih chuan tlanchhia in an thian te an rawn pun ang a, an bu zawl hi an rawn run ang tih a hlawhawm tak zet a ni. Khawi bel te hi nghal fek ai chuan a let in an teh daih zawk a, mahse an ram chin a ni bawk a, chuvangin an tam hneh hrim hrim a ni. Ngalfek pakhat that tur hian khawibel sawm an ṭan rual a ngai a. Ngalfek chu a bu zawl aṭangin a tla thla nang a, mahse hnehtu an la ni chhuang lo a ni. Khawibel te chuan an tur hlawm tak ti chhuakin Ngalfek chu che chang thei lova siamin lei charah an let reng a. Amah aia te lakah chuan tlawmin a nunna chu chhahin a lo awm ta a ni. A inngaih ropui luat a leiah a nunna chu chhahin a awm ta a. Hmar lama awm khawibel ropui zia hi an hmuh khan pawh a ni mai thei ni. Mihring an ni emaw, ramsa an ni emaw, rannung an ni emaw an ruang am atangin tawngpawng zuam ngawt chi an ni lo. Nghalfek tan pawh khawibel te chu an aiin te hle mah se mi an tan rual phawt chuan hlawhtlin hun a awm ngei ngei thin a, huaisan leh rothap inti ve tawk tak tan chuan a tlawmthlak viau ta ve ang le. Khawibel te chuan an naute, an tana hlu tak te chu chhanhimin anmahni rawn beitu an ral chu an tukzal thei a. Mahse tunah chuan lungmuang takin zan mu an chhing tawh dawn lo tih a chiang hle a ni. Mi engmaw zatin an nunna an chhan laiin Nghalpui te chuan an chakna zawng zawng sawm khawmin nipui chhungah na nana chuan rorel an tum a. Thinghnai te pawh lo awm leh tawhin Nghalpui te chuanin thinghnai An tana rangkachak leh lunghlu ai hlu zawk chu a tam thei ang ber chhek khawl an tum a ni. An ha kan ti dawn nge an hmui? A rah ang mai a hriam hi thingkawr khel nan chuan duhthusam a ni a. A bik takin thingse hnai chi an duhin thingse hnaiah hian thahrui pe theitu chakna protein kan tih hi a tam em em a. Chu chu se phung te pawhin an hei lo ni. Rammung te hi khuai te ai chuan a let engmaw zat a lianin, mahse heng khuai te hian engte ualah an ngai bik miah lo ni. Davida leh Goliath ang vel kha ni. Sawi leh sawi hnu Nghalpui te hi an huaisenin an ro thap em em a, chuvangin anmahni ai lian pawh ni rawh sek sek. An tur pai hlawmzia hi an hre chiang a, chuvangin an zam bik der lo ni. Ngalpuite hian rammung sahuat hi an hre chiangin ke lamah an bei chat thin a, ṭan rual hi chakna a ni tih an hre chiang ve tawh a ni. Keini mihring, fing ve tawk tak anga inngaite hian ṭan rual pawimawhna hi kan hre lo mai mai zawk hi a ni. Thinghnai atangin chakna an la thin a, mahse heng khuaite hian an chakna lak atangin an naute te an chawm let a ngai thin a ni. Heng hmul thip thep ramhnuai a cheng thin khawivah te hian an bu tha taka enkawl turin theihtawp chuahin an hun zawng zawng deuh thaw an hmang thin a. He thingkung kawrawng dai nuam zet hnuaiah hian an lal ram awmin nipui lai phei chuan an thawk rim thei hle a ni. A bik takin nipui lai phei chuan hnathawktute chu an thawk rimin an bu mi tur zu siam reng rengin an hman hlel a. Chhunah pangpar zu la khawm thinin an vawikhat chin chhuah hian pangpar zah te an tlawh hman thin a ni. Khawithlara an zu dah that te hi nakinah pangpar zu hmuh tura van hun, thlasik lo thlen huna a nei tur niin nipui laiin a tam thei ang ber khawi zu siam chhuah an tum a. Khawivah te hi kar ruk chauh damin an thih hnuah hnathawktu dangin an hawn thlak leh thin a ni. Heng khawiva no ban chip chep te hi nakin lawka an buak khawi zu siam chhuak tu tur te niin an ṭanrualna chuan rah duhawm tak a chhuah der tawh a. Mahse an rohlu tak hian suam a hma bak a ni tih reng an hre lo ni. Ngalpui tan chuan khawiva bu hi protein leh khawi zawmna hmun niin an naute te an la thei ni ngat chuan an colony a cheng zawng zawng puar il elin an hrai thei dawn a ni. Khawival te hi ngalpui chaw duh ber an ni a, ngalpui te hi khawiva aiin a let sawmhnihin an rit a. Chuvangin ngalpui rual khat tan chuan hun reilo te chhungin khawiva sing chuang tukdai chu an tan thil harsa ni lo ni. Ngalpui tan chuan lottery an man a ni ringawt mai. An rilram chhungah hmelma lo lut mah se, heng khawivah te hian tlawm an tum bik thak lo a. Tin, tun hi hetiang thil an tawn vawi khatna lah a ni hek lo ni. Khawivah te chuan Nghalpui chu a rual a beiin chhum lo chawt lovin a thenin an lo zuk a, a thenin an lo seh ve bawk a ni. Nghalpui tan pawh chet hleih thei a ni bik lo a. Khawivah chuan pheromone ti chhuakin khawivah dangte chuan chu rim chu lo hriain ral an lo kal tin hre thuai a. Anmahni rawn pui turin khawivah thahnem tak an rawn thawh chhuah belh a. Khawivah rual khat chuan Nghalpui chu bawmin a pum a thawkna kuan tih chu an block sak tlat a ni. Khawivah ho tum ber chu Nghalpuiin an taksa lum a tawrh theih bak a sang lumna pek chu a ni a. Khawivah rualin chutia an bawr hut hut takah chuan boruak lum zawng chu degree 16 niin reiloteah Nghalpui chu lum lutuk avangin a chau tan a. Pawn lama awm khawivah te chuan an hmelma a tal chhuah loh nan inkaikhawmin chain an siam a ni. Hmelma tan pawh tal chhuah ngaihna a awm lo. Ngalpui mahni tawka kei ka ni inti thin chu a let engmaw zat a te khawiva te lakah tlawmin che chang tur reng reng a awm tawh lo a. Zanin chuan a naute ten chaw an nghei a ngai dawn a nih hmel. Sik leh sa pawh inthlak danglam tawhin boruak awm dan pawh a dang ta zar mai. Nipui tawp dawn hnaiin favang a intan chho dawn a. Chu boruak thar chuan nunna thar hring chhuakin chawm tur an awm belh leh dawn a ni. Mau hmuna awm Nghalpui ho chu anmahni tawkah an buai hle mai a. Kar hnih liam tawhin Nghalpui naute a hma tihnat awlsam hmel deuh te chu an in upna cocoon atang chuan zawi muang a lo chhuakin Nghalpui puitling hlawm takah an lo chang ta a. An hma an ha te reuh te kha tunah chuan ara ang mai a hriam ni tawhin an seh nih chu thil chak awm tak a ni dawn lo ni. Nghalpui thar chuan a vawi khatna atan a kut leh ke te chu zi mar velin a ral thuam te chu a hmang thiam nghal thuai a. A ke a hmul kho leh chhah tak hmang chuan a lo chhuahna cocoon atanga bawlhhlawh A rawn chhuahpui te chu a ti fai a. Nakin lawkah chuan he a hmul kho leh chhah tak hi a farnu nghalpui naute te ei tur lak khawm nan a hmang dawn a ni. An bu tan rinawm takin a awm dawn a ni tih lantir nan vawi khatna tan pheromones ti chhuakin thu a intiam a. An lu a a rangkachak rawng sam hi eng leh lei hipna lakah a sensitive em em mai a. He an rangkachak sam hi an thluak nen inzawm vekin gravity organs in nghah chhanna a ni a, an tan chuan hei hi GPS niin an lalram kalkawng a hriat theih nana tanpui thu a ni. Khawiva lakah Nghalpui te chu tlawm mah se, Nghalpui te chuan an lalram an ti lian tulh tulh a. He Nghalpui bu hi a lian thain a chhungah hian Nghalpui sang nih dawn an cheng a, an lalramah chuan chak leh thil ti thei ber an ni. Khawibel ho chu an lalramah thlamuang takin an awm a, an lalram chu a thangin ei leh bar pawh an hniang hnar hle a ni. An bu chhungah chuan nakin lawka khawibel puitling la ni mai tur an lo teh te awmin, an puitlin hun tur nghak hlel takin an thlir a ni. Mahse an awmna hmun hi chhinchhiah a ni tlat mai. Tun tum chu Nghalfek chu mahni chauha lo kal tawh loin thian dang a rawn hruai tel tlat mai. Thawm dim thei ang berin khawibel bu awmna lam panin an kal hriau hriau a, chutah khawibel inrinoh lai takin an han hup thut ta a. Khawibel te chuan an bu chu ral vengtute kutah dahin Nghalfek bei let turin boruakah an thlawk chhuak a. Theihtawp chhuahin Nghalfek te chu lo bei let ve mah se, an chak em avangin an hneh ngang lo a ni. Khawibel an tlawm takah chuan Nghalfek chuan hnehna an chang a. Indona mualah chuan lehlam leh lehlam atangin hliam tuar an let pheng phung mai a ni. Mahse ngalfek te chu an ding chang zawk a, an tang tho a. Khawibel bu chhungah chuan ngalfek te chu lutin thau leh protein a khat chu an va hmu ta a. Lei natna tel hauh lovin khawibel note te chu an tawmna atang chuan phih chhuakin bung te reuh te te ah an chhuah ta a ni. Helai hmuna an kal chhan hi an duham vang pawh ni bik chiah lo a, a tulna vang a ni mah zawk a ni. Helai hmun atanga protein an lak te hi an sipaite tha tih chakna tur a nih avangin an thei ang tawka tam hawn an tum dawn a ni. A huhova an chet meuh chuan hnehna an chang mai lo. An butan lah thil tha tak tak an hawn sak dawn bawk si a. Ngalpuite chuan khawi bel note taksa chu uluk takin then hrangin an tan a tangkai tur zawngin an la hrang a. Hetiang tihna chhan chu thil tul hlei loah a thlawnin an tha an sen duh loh vang a ni. Heng suam hmangte hian thil tangkai leh hlu chiah hawn an tum a. Khawibel zingah pakhat la dam awmin Ngalfek nen an inbei mek a ni. A tawp nan chu Khawibel la dam awm chhun chu Ngalfek chuan a hnehzia lantir nan a lu a tan bun sak a. Khawibel lalram chu tlawmin a awm ta a ni. Khuai tan chuan indo hi thil pangngai neiin an DNA ah a bet tel tlatin An chi a mang loh nan an nun a thapin hetiang hian an indo thin a ni. Hmar lama awm khawi bel te chu hneh a awmin Ngalfek te chuanin hlawhtlinna thar an chang leh ta. Bungraw phur thlawh theihna in ral lak thil tam tak an phur ho ang deuhin Ngalfek te chu an chehna chhim lam panin phur leh hlawhtling inti tak chungin an thlawk hawng a. Lungkehka karah chuan nghakhlel takin Rammu ho lo kir hun nghakin ral vengtu chu mit leh beng chi ka rin lo awm a. Ral vengtu chu a fimkhur hle mai. Rammua chhuak ngalfek te pawh an bu zawl thleng tawhin ral vengtu chuan a mal te tein a lo en dik hlawm a. En dikna an pal tlang hnuah an bu chhungah chuan an ral lak thil te nen chuan an lut a. Khawibel in ring lo lai an va thawng thut chu an ti fuhin an tan chuan hlawhtlinna ropui tak a ni. Khawibel note an hawn chu an bu chhunga lo awm te chuan lawm taka lo dawng sawngin an insem tlang dial dial a, ruai an hreh a ni hawt mai. Ngalfek Lalnu chuan a tih tur te chu ti hlawhtlingin a Lalram chuan mel lung pawimawh tak a thleng a, Lalfanu hmasa ber tur te chu an lo chhuak tan a. Tuna lo keu te hi nipui tawp lama piang te niin an lalnu hnen atangin dinhmun pawimawh tak an rochun dawn a ni. Lalfanu chuan a vawi khatna atan khuai note hnen atangin amino acid la in hei hi nakina a hnathawh tur atan chakna petu tur a ni. Lalthla a ni bawk a, a pheromones rim chuan a kawppui tur a hip rang kher mai. Amah hel tumtu khuai pa rawn lang nghal thuaiin Lalfanu chu rawn bawh nghal chatin a rawn lem vel a. A ka hmangin Lalfanu chu reilote a thu hnuaiah a dah thuai a. Lalfanu te hi nakina Lalnu la ni mai tur te an nih avangin anmahni chauh hian chi an thlah thei a. Khuai pa chuan Lalfanu chu chi thlah puiin Lalfanu chuan chu chi chu a kum leh nipui lo thlen hma chu lo vawng tha rengin Lalram thar din tura an inpeih hunah chiah a tui dawn a ni. A lan danah chuan tih dan phung tha tak angin a lang nang a, mahse khuai patan chuan thil lawmawm a ni ve hauh lo thung a ni. A chhan chu khuai patan chuan a tawpna tur a nih vang a ni. A bu pawn lamah chuan a vawi khatna atan Lal fanu a rawn inlan avangin khuai thla inzap ri a ring kher mai. A rawn chhuak chiah chu khuai pa chhe lo zetin a lo man nghal chat mai a. A pheromone rim chuan khuai pa tam zawk ko chhuakin an rawn kal belh zel a. Lal fanu changtu nei inchuhin an inphek sual a ni hawt mai. Lal fanu chuan a tur tih chhuahna atangin a sperm ti chhuakin Chu chuan a sex organ a letin a ti chak a. Mi zuk ve thei lo khuai pah te hian damchhan pakhat chiah naiin chu chu chi an thlah zawh hunah an thi dawn a ni. An tih tur te an tih zawh hnuah Lalfanu chuan a kum leh nipuia Lalram a dinpui tur a kaw chhungah pai chungin chulai hmun chu a chhuahsan a. Khuai pa pawhin a tih tur a ti zo dawn e. Sik leh za inher danglamin tiau chhum a paw chhuk mai a. Khuai tam zawk tan chuan nunna thar lo pian chhuah hun a ni tawh lo ni. Ngalpui tan erawh tun bak lo chu theihtawp chhuah chet lakna hun a awm kher tawh awm lo ve. Tunah hian an che chhuak vat lo nei chuan an tan chuan engkim a tawp vek tihna a ni mai a. Chawm tur an ngah em avangin thil lian tham tak an ti ngai dawn a ni. Khawfing a chhah chuan thlasik a lo thleng dawn tih an hrethiam nghal mai a. An buaina ber erawh thlasik chhung zawngin an bua awm zawng zawng te chawm turin an neihna tlin lo tih an inhria a ni. Eitur lah chu vang em em mai bawk si a, hnathawktute tan chuan a lu haithlak duh ngawt ang le. Ngalfek ho chuan khawi bel bu runin hlawhtling takin an lal ram an zo a. Chutih rualin Ngalpui erawh anmahni aia a let engmaw zat a te khawivah te lakah an tlawm thung a nih kha. Amaherawh chu chu mamawhna a san em avangin Ngalfek run mai loh chu duhthlan tur dang an nei tawh lo a ni. Ei leh bara into delh Ngalfek te chu an innghahna awm chhun niin an zem an zen pui thei a nih ngat chuan thla phang lovin thlasik chhung an awm thei dawn a ni. Ngalfek te chuanin anmahni rawn run tum an awm tih hriain an sipai te chu an khawm thuai thuai ta a. Mahse an che muang hret mai. Ngalpui te chuanin Ngalfek te chu an tual zawlah ngei rawn luh chilhin an lo lam phun a. Hetiang hunah hi chuan mahni thiante ngei pawh phatsan an awm chawk thin a ni. A tute mai pawhin an duh chu mahni sahimna a nih avangin an thiante an lo phatsan a nih pawhin an dem awm em em lo ve. Ralthuam leh hmanrua an hman theih ang zawng zawng chu a bo bang awm lovin an hmang vek tih ila kan sawi sual tampui awm lo ve. An tum leh an duh ber chu an hmelmah te che thei lo lek a siam leh an lu lak a ni a. Indonaah hi chuan an hmelma te lu lak sak te, an kut leh ke tan buk sak tluka hnehna ropui a awm thei chhuang lo a ni. Inrawkna a thlen phawt loh chuan tunge chak zawk tih sawi thiam a harsa hle a. Ngalpuite chu hnehtu chanchang inti takin Ngalfek kulh chhungah chuan an lut a. Ngalfek chenna an thlen chuan an thil hmuh te avang chuan an aa lo chaw a ni ber mai. Ngalfek naute, nakin lawka lal fanu lo la ni mai tur te chu an pindan chhungah ngei Dimdawina tel miah lovin Nghalpui ho chuan an ṭham bawrh bawrh mai a. Ral vengtu chuan intih theih engmah a nei lo vangin kil khat aṭangin an chhungkaw tihchhiata a awm lai mek chu an lo uipui tui lian thlir ve tawp ringawt mai ni. An piah lawkah chuan rawng taka insuanna chu thleng chhunzawm zelin dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah tiin an hnam tan theih tawp chhuahin an lo la inbei fat fat mai a. Ngalpui tan chuan protein hmangin ruai an ṭhe ni hawt mai. Ngalpuite hian theihtawp chhuahin an hmelmah te chu tihchimit phiar an duh a, chuvangin ṭan pawh an ṭang hle a ni. Rawva deuhin vawi khat an che hle nih chuan an hmelmah te chu an tukzal thei tawh ngei ang. Ngalfek te chuanin an lalnu chu an puk atanga hruai chhuakin him taka awm theihna tur hmunah an hruai a. Ngalfek lalnu chu an lal in leh a kulh chhung atang chuan hruai chhuah a nei a. Mahse Ngalpui nun rawng leh leilan a nei map lo pakhat chuan an lalnu chu hmu fuhin lalnu chu a bitum nghal chat mai. Lalnu chu a tur chak tak hmang chuan tizangin lei charah a let thla tawp mai a. Ngalfek ho chuan an lalnu chu rawn puih tum sa teh mah se, phengphe khua a tlai zo ta a ni. Hmun tina ruang let pheng phungin Ngalfek tan chuan vanpui a chim a ni hawt mai a. Ngalpuite chuan an hnehna chan chu lawmin an hmelma te thil an khawm thei ang ang chu a bo bang awm lovin an rut nghauh nghauh mai a. Heng an ral lak thil te hi an bua an thian dang awm te nen an insem leh dawn a ni. Ngalpui te hi thlaruk chiah an dam kan tih tawh kha. Khawivah te reuh te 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 chuan an hmelmah te lakah hnehna an chan avangin an hlimin an lawm hle a. Ngalpui leh Ngalfek te inphek nuai chu a puiin tur hlawm tak pai ve ve an ni bawk a, an indim lo hle dun mai. A ruh no no chhuakah tih a nih miau avangin tlawm zawk nih an tum lo ve ve a. Ngalpui chu a chak zawk ni mah se, Ngalfek zingah pawh dam khawchhuak an awm ve tho mai. Dam khawchhuak zingah chuan Ngalfek lal fanu pawh tel vein a chi leh kuangte nunna nei lova let reng a hmuh chuan a rilru a na tak zet a ni. He Ngalfek lal fanu hi nakin lawkah chuan lalnu tur niin an chi a hmang loh nan lalram thar an rawn din leh dawn a ni. A pum chhungah hian nakin lawka an thlah lo la kal zel tur te awmin an chi hmang lo turin an duh a nih chuan harsatna karah pawh beidawng lovin an beih chau chau a ngai ngei ang le. Tuna a tih theih awm chhun chu helai hmun hi chhuahsanin Lalram thar din turin tumruhna nen hma lam pana a kal a ngai dawn a ni. He Ngalfek Lal fanu huaisen tak hi nakin lawkah chuan Lalnu zawhawm tak a la ni dawn a, chu mai bakah Ngalfek innghahna bulpui An lalram din thar leh tu tur a la ni dawn a ni. Khuaite hi tam tak chuan inhnawksak mai maiah kan ngai thin a, mahse kan ecosystem ah hian hmun pawimawh tak changin khawvelah hian khuaite hi rem vek ta ang se, keini mihringte hi kan dam khawchhuak zo lo mai thei a ni.